tun chuma kan khis en tur thlen na hmun Thailand a hian kumtin April ni som pathuma tanga ni som panga chungin festival hun limom tak man thina ni a he festival hi Songkran festival tia an soiba ka water festival ti te puin an soi thin boka tin he festival hi chung ko in hmu khom nan tele in ti hlim nan tia hun man thin ni in Thailand mi puide chuan he hun hi an ngak hlel thei em em a chutiang chuan festival chu nuam taka an man theinan an thei pato pa in bo sain hei me hun ni thum chung hian engdang rengai saklawin hun an hmang ta thin ani ti chuan kumin kum sang ni somni pali festival lo thleng tura po khan Thailand mi puide chu anin bo sai le ta mup mup maya ma se an festival nga hlel tak mai chuan van doina mak tak aron keng tel don ani ti reng a hre sei lo tun chuma kan khes ngai thak tur hi Thailand mi puiteril ro sok thek tidang lam zong zong thei tur khopa mi pakhat chunga van doina mak dang lam tak a thlendan chanchin ani don ani tun chuma chanchin kan soi tur kum somli palimi pijit clip jinda hi Thailand khopui Bangkoka cheng ni in chu hmuna vek chuan hydrotherapy massage parlor changtlung tak mai nei tu ani a he parlor atang hian sum tam takte lalutin anun po anom saphian mai heiba ka hian pichita hian nopui mel thale dom tak mai kum som thum pasari mi wanapa hamalai nein fa po pathum an nei to nge nge ani ti chon pichita sum do na cho atlong bok nen an khosak po har salavin sumlama po boina an tok ngai mi ulawa chuti line anopui po in an non man thin chu nuamati in adu thu sam tak ani ba ka a pasal sum do na po chuan a thei ang angin apui ve zela chutiang chuan a pasal le a fati en kol na konga chuan nu thatak mai ni in a pasal le pichitanian hian kumsom pangalai in hmangai takin ani nei to nge nge ti chuan April ni som pathumani a Thailand mi puitena an nga hlel em em Songkran festival mang tur chuan wana paile a fati pathum chu an khwa mahasara khama anubula festival mang turin Bangkok atangin an kalta a helai hi Bangkok atanga mezani somnga lai hla ni in heti lai hian chungka pa ber pichita ero asum dona parlor en kulturin Bangkok a chuan om thunga ti chuan ona paitin an khwa an thlen no hian a pasal pichita hnen atanga masis tungin chuta chuan afa tile ama angai thute soin festival chu anjinga hlim taka ahman chak bia thu pichita chuan anopui chu oron shila chutianga aron shile taksia chuan wana pai po chuan an chungkwa festival an man ho theinan a pasal chu flight ticket book mai tole festival zo vele a an chungkwa Bangkok lampan ne tum chuan ro manna alo siam meta a ti chuan pichita po anopui thuron ang chuan flight ticket la in mahasara khamlam chu arangin apan tangal wata awa thlen chuan anopui le fanau ti nena dam taka in hmuin hemini a thlen tlai hian wana paino chuan pichita tan liao zanja tui tak mai alo sem sak nge nge a chutiang chuan cholhui ti an kil so hnu hian bu zanau te dom hole in antum angin festival chu nuam takin an hmang tan beta ani amai ro chu hetia bu zanau engi moza pichita na inzo hnu chuan amo chu ron chuakin wana painu huanama chol hadamna an sakna hmunlam pan chuan amu hilta a ma se himizan hian anuna hlutak chu achan don ani ti reng hresilo ti chuan atuk April ni som paruk thole ni alo in her chawka wana painu chuan festival tan ma in anin hnunglama na ro tla te chu a phet fai mol mula chuti lai chuan a huana chol hadamna a siam na hmuna amakwa pichita mureng chu wa hmuin pichita chu a hming chuan a han awa chuta chuan in chung motora ti in pona amot reng chuan shitlanga charmai a hlau thu te a soiboka ma se wana painu in pichita au no po a chana a shat mai lo awang chuan pichita chu mutui hle tura nga in aum na lampana wakai tho atuma amai ro chu pichita taksa a han khoi cha chu vur ang maya alo wo to ba ka a taksa chu a khong ani ti hriat tak mai hian avun te po chu alo sak to em ema chu vele wana painu chu rak ta thotin a chap ngal to zoi mai in chunglama afano pichita no puini bok chu thil omzia sheltuma anin lam chu wapan ngalin chuti lai tak chuan ona pai po chu in chunga tanga lo chokin anu chuan pichita omdan chu alo shel tak ngal thoya wana pai po chu amang angin achi ai ngal ani ber
ati ber tur po shelo chuan a phi tarwai ngala mase intihar lewatin an ina tanga clinic nai ber nei tu doctor chu man mo taka an ina kaltur chuan awangen taroi maya le chuan doctor po chuan reilote ya wana paite in chu ron thlengin a the ang angin pichita chu a in dik ngal chungchunga mase doctorina pichita thi to thu han sei chuan wana pai chu a thong ta hle ani le chuan wana pai thinunga chuan zon tam tak lo lut ngal zoi zoin a pasal hrisel na ngai pui mole in enkol na uluk tak mai chu engtia thi thut thei nge ani ti chu a zo na lian tak ani a mase chu tiaril rubai taka omlai chuan a pasal vuidan tura ro manna an nei angai ta bok nen wana pai chuan mole mal reng reng po anei thei talawa ti chuan pichita thi atanga ni thum hnuwa arwang chu William tura ro man ni in an sa khodana halral turin an bo seita ani heti lai me khian wana pai chu alunga em maya chutia a pasal pichita nena an fate pathum enkol na chople chila akawa tla thut chuan adel ritin a fate chu alaina tle boka chuti lai mekin pichita thenle rwal te po chuan wana pai torna chu poi an ti in an leinat baka an thian pa pichita thiri ngot dan po chuan an ni ho chu a thong hlam tak zeta ti chuan pichita William ani hnuwa wana pai le afa te po chuan pa te lawa an hring nun mangtran to turin anin bo sei ve don ta chu ani a amai ro chu pichita farnu kum somli pahni mi na thapati chuan a una pa thina chongchanga chuan thil fel hlel omni nge ya a hriata wangin press conference a kautarum ruma chuta chuan una pa chu vandoi wanga thi ani lo thu cheng taka a hriat thole tha ani nge thu chu hwai sen takin mi pui ma chuan a soita piap piap mai chu mai ba ka a una pa thina amo phroto chu ano pui wana pai nge ani thole a una pa pichita life insurance Thailand poisa million som paruk lai mai chu anu puina aita wanga a tharin thoda sein chutiang sumcha nim tak mai itna awanga thadu tur chu mi pakhat che a thotele wana pai chuan ama chawa rawa khom vek du awanga a pasal a tha tho chu pichita farno na thapati chuan press conference a hian a soita mia maya chuta pichita thina kai noya na thapati tu soi chuan mi te ngai ven chu a hlo na sa in chumi awang chuan mi ten pichita thina chu zeldinin anjin dan te chu social media te an lo tlang sarve meka chuta chuan pichita thina chu mak an ti sia thote thangi ani anjin thote le amo phurtu ber chu anu pui wana pai nge ani anjin thu mi te chuan an soi tal loi maya chutiang chuan pichita thina mak tak le na thapati thu soite chu adar sakin nga event tu po ani telin an pung zela ti thei ome heba ka hian pichita thina chu thu nei tu ten arang thei ang bera an chui chwa theinan Thailand mi pui tu chuan police chu an nor thote an au chwa pui hiala police lampo chuan hemi nu hian thu chwa te siam pha in pichita thina a dan phallo thil a thleng nge ni chuan reilo te ya an chui chwa ba tur thu an lo sei ve ta bok ani pichita hi kumsang khasakwa somriata Bangkok a lo piangin a thi hian kumsomli palimi ni in unau pahni an ni a kan soita kang khan a unau nu nei chhun chu na thapati ni in anau pangso kan nge nge sum don lama arol thar chu atang hian atui hle maya mani kutke ya nom sataka a khosak theinan asum don na bul athan don po hian na satakin angai to na amanga te chuan Bangkok a massage parlor larber hydrotherapy massage parlor chu hongin achan tlun hleba ka sumpo thok chhuak tha in mi te po in an ron pan na sa hle maya ado thu sam angein akut ke nge nom satakin akhosa ti the ome heba ka hian pichita hi mi pa in vong ve tak mai ni in atak salandan angai pui mo hle maya hetia tak samoi tak le sel tak anei thinan hian in soi soi te po atina sa em boka ma se kar to pa imo chuan a thian tinen bara zu te in thinin anon zo ama to ka chuan a mong nom thin hle ani ti chuan press conference a pichita unau nu na thapati tu soite awanga mi puin pichita thina ngai ventura police an north nu khan police po chuan na thapati chu thu zo fiana te rein engwanga anuta pachita chu vandoi wang nilawa tha ani ringi ani an zota a chuta soidan chuan auna pa vuina hun an mana arwang a moma sakber khan atak sarong danglam lu to ka wangle awundum ukve ka wang khan auna pa chu thil thleng palnil avin tura shai ang ati thua soya ti chuan
angai thalo chuan una pa chu a thi chan dik tak an hria theinan anupui wana pai chu postmortem tir turin a sila mase ani chuan lo rem tilovin pichi ta chu thlamawng taka ha chawl jok tura adu awanga rem tilo ani thu wana pai chuan lo sei ni oma mase na thapati ngai chu a thalo tul tul thung alo ni ti chuan police chuan pichi da rawang en dik tu doctor chu an bak mu vele ta a mase ani chuan pichi ta chu avon ronga danglam na vak amolo thole ril hlel tur thil pichi ta taksa lang theilaya engma umlo tholo seile thlat maya heiba ka hian police chuan pichi ta rawang boipui tu ta chu komvele in anni pu in pichi ta thina khan a taksa a soi sakna nu ma pakhat ma an hmu lo tho an lo soi vele tlat maya amai ro chu a thia tanga ni thum nu an William ni tura ero avon rong chu amaka na sataka ain thlak tho an soi thung chuti rol chuan pichi ta taksa kha han en mai in engma hliam an mu si lo nen engwanga avon kha in thlak dum vek nge ani a chan an shabik lo alo ni a heta thilmak tak mai chu pichi ta vun kha aduk mai ang chau ni lovin adumin adum vek maya hei takhi a unaw no nathapati pon mak ati chuni in tura shai ani arin chan kha ani tapok ani ti chuan police chuan pichi ta vuina kal te chu thu zo fe na hun nei le in chuta pichi ta vuina kal te chuan wana pai dan mak an ti sia thoti le avon rong danglam dan chu adik chelo awanga postmortem nei ni mai se an ti lai chuan wana pai ero in William thoi adu thote an soya chu mai ba ka wana pa in midang thuron angai sak du lo zia ti le midangina a thutluk na hnial an she thote chu pichi ta vuina akal ti atang hian police chuan an she thele ta a chutiang lo ni ta ka chuan police chuan ona pai chu thu zo fiana nei le in wana pai chuan phone na pichi ta ne na anin biak na chu police a hmu tir ve ta boka heiba ka hian erbil ni so panga a an hun man da te chu soin tlai ni tlak do na tanga an chung ko a hun hlimom tak mai an man chan dan ti le festival chu bu zu ti de na an man thu te asoya amai ro chu pichi ta chu aroi deu to awa khan anu huan nama ha cholna an siama awamuwa chumi hnuwa pichi ta chu in chunga motora an ti hnu po a pona mot adu zok tla tawangin in chunga mi lu kham le pon sin tur chula in awa pe ya chumi hnuwa amu thil ma zong chu abula om thole amu thil vele a in chunglama alu san tak thote asoya ti chuan singma taka anu awak wak thom ne tap thom a hriat nu chawa a pasal pichi te chunga thil thleng a hriat chau tho police ma hian a soide boka heiba ka hian police sen a pasal rong postmortem adu lo chan an zo chuan chuta adu lo chan chu anon ron thlak ati thole dodua a pasal taksa kha songbol a phal lo wang ani thu asoya tin pichi ta thina chu atwar ber tu le a thi du lo ber tu ani thu te soin khatia a pasal vun ron danglam te chu muve bok ma se ngai that lo na ani lo thu te le thil ni dan phung pa ngai anga angai thu asoi ta bok ani amai ro chu heti mek lai hian TV program lian tak mai pakhat chuan an so na thapati chu an lo koma heta hian a thapati chuan a mobile phone na auna pa rawang dum vek to mai thalak chu lo tar langin program bo sai tu te po chuan chu ti khopa pichita atuk dum vek mai chu mak an ti hle maya chu thalak atang rongot po chuan forensic team te na engemaw an hria the nge chu an be sei ta hle a heti lai hian Thailand mi puite po chuan rin dan sang an nei te chu social media te lo tlang au pui zelin khatiang khopa pichita taksa ti dum vek thei tur khopha chuan pichita thana na tur hlom tak mai man ani nge chu an jing ta bura heiba ka hian pichita de certificate a po hian a thi chan mumal taka zia alo ni lo bok ani ti chuan chu TV program chuan mi te ngai ven a hlo tul emo te mai tur hian alar sakin mi te la chuan pichita thi chan tur om ang chu an lo in rin siak loi ani bera chu lawa na thapati tu saida na tang phe kha chuan wana pai chu pichita thina mi puite rin hlel ber ni in chu tiang lo ni ta ka chuan na thapati so in lan na che wana pai po chu som ani vele a heta hian wana pai chuan a pasal ala sun zealan tirnan thomna dum bek in thuamin a pasal thina chu atwar hle ani ti po a hria theya chuta a saidan chuan nun phung pa nga ya nun le chu ama le a fati ta na a har sa ati ziate arilu le taksa thlenga a ngong thote le a chau to zia thote a soina sa hleya tin a fati pathum en kolna akawat la thutte le an hmalam hun tora wanga arilu ha na te chu
hriat thiam pui tu ma anum lo thu te a soi boka chutakara mi ti dim na le tongkam don son nuam lo tak tak te dongzuin police te zui a hlo zok te chu a hriat thiam lo zia thu te chu so a hian a soi da bok ani hengba ka hian a pasal pichita thina khan engti kong zong ma in nam hnoi lo thu le police ten ama chuireng renga hun an man chuan an hun an khoral mai nia a hriat thu te a soi boka tin na thapati thu soi wanga midang de deu so na le an chha te chu don son har sa ati sia thu te le chu chuan na tam tak a siam bel thu te a soi bok hei mai ba ka an no pa chan chin te soi le in an no pa in mangai na nge sia te kong engki ma anin fui ton na sa sia te le piche ta chu adam chunga akianga omreng se ati thu te a soi boka soi zel danin piche ta chuan zo in vak lo ma se a in to vek chuan an no pa anin hnial boi ve fo thu te a soya ma se chu chuan an pani in chen tir tur khop ero chuan har sana a siam ngai lo thung amai ro chu arukin bara a chan tin an kal fo thin ni na soi boka chu a sel na din munina a tor mai hlo wangin wana pai chuan piche ta chu a hau ta thina chumi awang chuan an no pa chu ni dang zong aya an thin rim thole afati pathum ne na hotel lama anom pha tak dei thu te a soya khatia arwala festival mang tura mahasara khamlama an kalona chanpo kha pichita roi thin rim do reng aya hotel om zo ka du awangin le festival po achung ti bola monday adu awang aloni a ma se anom shan lai po khan anin biak po reng thole april ni som panga a an pani ro man na a festival mang tura mahasara khama akal ve tho chu wana pai chon a sei de boka heba ka hian wana pai hian a pasal thina khan ti luina engma au maring lawa a pasal kha zuwa wanga thia angai deuh ber ani hei mai ba ka hian na thapati pichita farnu chanchin hi wane pai hian so a hian soilang bokin chuta a soidan chuan a unaw pa farnu chu a chung dit lo lawa a kuma kum chuang a om hnuwa a unaw pa thi velia a lo lan ne dan chu mak ati hle thu a soya a unaw pa ro sum i ta wane pai hian na thapati hi a chwa hial mai de chuan a pasal ro sum de chu ama chawa apum bil vek a hlo wangin na thapati chuan i signa awanga thon thu pho chopang hiala te apu a chu mai ba ka na thapati chu sumlama a har sa che thin ti le a chung de paisa puk le dil kwal ringwata hun a man thin thu te soin ama kum dei to a na thafatin paisa adil na awanga anin biak ne po mi pui mu thei turin wana pai hian a pholang nge bok ani ti chuan thil kaldan chu hria thiam har tak mai ani ta ka wangin police po chuan piche ta twal thina chui chwa mai chu thil har sa tak ani don ani ti chu chiang takin an sheta a ma se har sa hle don ma se piche ta thina a thil fel lo om zong zong highland le shem nga in shem na a mu nge theina na theitop chwa chu an thil tum ber al ni fana he mai ba ka na thafati chung chang mi puina an hriat le nu chuan mi puitir ru po chu su khlek sak le ni in wana pai an dem na zong zong a po khan an fak le ta zoka chu mai ba ka na thapati chu suma do lo ta a unaw pa thina kha twal thana anga lantir tuma chuan chhuat hialin wana pa i an lo rin dik lo na zong zong ate chuan anin thiam lo to viau maya ti chuan wana pa i chuan a tir ngot a in alama tang mi pui engma sa chu anei ve ta ani ma se hetianga na thapati le wana pa i so a anin lana wanga zona tam tak a umlai hian tv so bo sei tu te chuan mi pakhat ne na tangin thuthar andong le tatlat mai thuthar shil she tu hi mayo ni in ani hi picheta thiat nai tak ani nge ti chuan mayo chuan picheta thi ma niriat kalta khan pichetan to ti hriat lo hne na tanga benara thlak tak mai aton thu soi chhuakin chuta chuan picheta chu silai manga ka hlum tum ni nge hriat mi pahnih ten an ron beya ma se wane thlak takin chu be na lakata chu picheta chu a him hlo mai ti chuan mayo thuthar chuan thailand te ngai dan chu a ron thlak le ta hloka april niriat khan picheta chu a hna awangin parlara khan ala oma chumini chuan anupoi wana pai ne na tanga masis dongin chuta chuan restaurant pakhata zanja kilpui turin aron soma picheta po chuan anupui somna chu ngai pui moin ador chu nidang zong aya kharma in anupui ne na zanja an kildu na mun tur lampan chuan akarin an khal pheivata heti hun lai hian wana paile picheta te hi la sang ri in an fa te po hotela an la nge ani
ti chuan pichita chu restaurant ah chuan awa thleng ta a mase anupui wana pai mel reng reng hmuh tur chu alo om ho lo nima sela atlai diu don angain wana pai nga pa chuan oin te alo order a chumi hnuwa pichita chuan wana pai chu vatik sin a thlen che be lo thu te awa zota mase asom tu zok anupui wana pai chuan aron kal le don lo thu alo hrile te tlat mai chu ba ka in lama hongal tur chuan thu alo ron hliala hetia anin biak nu hian pichita po restaurant ah chuan hunrei po om to lovin anin lampan chuan akarin an khal hole ta a mase kongpuya chuan tu ti hriat lo mi pa pahnih bike a in phurtin pichita chu ronzui ru in pichita kar khar lai chu bike nung zo ka chuang chuan thok le khata silain aron be zui tamaya heta hian veili lai silai chu ka pok ma se vane thlak takin silai mu chuan pichita chu a fu lo hlo alo ni mayo chuan chu thil thleng te chu wana pai ruam manna ani arin thu suin hetia be ani hnu hian anuna har sana atona satpha hle thu te asoi boka chu ba ka chuta chin chu lo thona tam tak nein ama chawa oma thudreng te chu a chen pha hle ni in asoi ani heng ba ka hian asoi zel da in mayo chuan pichita chu aina tlo tumin pendan pakhata tap chunga pichita thulai chu a hmu thu asoi boka chuta chuan mayo chuan pichita chu a khongai hle a ako chunga ram hoi alut anga ngain tempula in thoi tur te in akalpuya mase achunga thil thleng te kha pichita hian police te hna report tumna ani lem lo thung a chan chu hliam engma ani lo awangin le boina lian tham jok a hmu chhon du lo wanga lo ni a tin tempula hruai po kha pichita tan chuan hlokna a om lova hei wang hian aril ro lama chuan boina atok ni berin mayo chuan a hribok ani ti chuan pichita chuan mayo hnena chuan silai kap tu chu anupui wana pai thian te jingami anni thu a soi nge nge a hetia maya tong chwa no hian Thailand mi puite chuan pichata thina khan wana pai an mo puleta a wana pai hian ming pakhat soilan nei ma se he ming a soila hian TV show ba sai tu de hian sound an ti zoi tlat maya a chan chu police ko ta da mai chu tha an ti zok wang alo ni ti chuan mayo chu police chuan thu zo fiana an nei le ta a chuta chuan pichita mingko ka silaya be tu chu na thafat sire noranga ani thu suin hei mai ba ka hian pichitan bara mi che pakhat a hmu thin thu a soi ta bok ani ti chuan mahasara khama akalma april ni som pali khan mayo le pichita chu bara in mu in pichita chuan chulai hmuna chuan kal adu lo hle thu le chulai hmuna chuan achunga thil thalo tak thleng tura ain hriat lat thu hi alo soi bok ani oma hei hian police te le mi puite makti a hlo phian mai pichita hian a thi tur thu hi a hresa anga ngai po an kat nuk pharenga amai ro chu thu thar an don dana police chuan pichita thina khan anupui wana pai nge chu in nam noina anei ring ma se fin fiana thatok tak an nei lo awangin an tan po malak na kalpui zung zung thei ani bik lawa chu mai ba ka wana pai hian pichita nena anin biak na te kha asiam chop anga an ngai hel boka ma se chu po chu ani nge ye ti nim hne na tur engthil fin fiana ma a om si lo ti chuan Bangkok lama wana pa in midang roya a pasal tha du na a hlo cham hnuwa khan mahasara khama hian festival chhuanamin a thata mai em niang ti chu zona lian tak ani leta a chutiang thil aloni le tak zel sia chuan police chuan engi mo thu thar an hriat be sein april ni riat zana thil thleng zong zong an hriat thinan ti in Bangkok lama chuan an kal leta a khamizan april ni riata wana pa in pichita zanje kil pui tura a somna hmun restaurant a surveillance camera te chu endik vek ni in zandar somle emni somli pakwa pichita chu t-shirt le ke korbul hachungin restaurant lona chon ama chawina luta heti lai hian restaurant pona pichita beitu ni nge ya hriat bike chu pichita lo rwal che chuan alo thleng be le ngal che boka kongsira chuan dingin bike nung zo ka chong chuan a phone chu a khoi molmola alanda na chuan tu imonian anin bia ni na lang reilo te chulai kongsira bike din no chuan an chhuak le ngala heti la hian pichita ero restaurant chunga hian wana pai nga ka la om thungin dar som pakhat le min somni pahnia pichita chuan restaurant a chwa san lai chu CCTV chuan alo la fuli a tin heti lai ve khian bike pichita zui ro tu ni nge hria ti khan ke station a petrol la in chumi hno min som pakhata kongpuya pichita kar tan lai chu an uma te chuan dar som pakhat le min som thum paruka CCTV chuan
chak taka bike tlan chelai chu alo la fu le ta bok ani chu tiang thil an hmu chhuata ka chuan police chuan Bangkoka pichita inlo chu an endik le ta a heta hian khamizana avewa na ngei akar po kha endik ni in chuta silai mulu na atanga alanda chuan pichita chu roktum na emo ti pal thil thu awanga be ni lovin tha nge tuma be ani ti chu achiang ta hle a tin pichita be tu te chizia atanga chiang taka sha the pakhat chu pichita be na chu ro mana fil fai tak noi nei ani ti chu ani ome ti chuan pichita thina chuan mi puite ngai ben chu a hlo ema wangin media lampo in a thina chu an lo chui chiang ve char chara chu ba ka mani hlok na tel tum te po in wana pai chu an lo zar boy na sa hle nge bok ani chuta reporter then khate phei chuan pichita chu tak samoi tak ne adu awangin a injection thin thole atak sa chungril lam chu khatia zo in le che akhan a the pui ani ti in thu an lo the dar boka engchunge thudik tak ti po thler san har khopin pichita thina hian soi a hlo hial mai chuti lain a then la in tharau sol na thonge ani an rin thu te soin pichita anga maktaka an thi ve mai lo na na in thoi pol te po an lo nuka chumi awang po chuan police chuan pichita thina chui chho wa chu a man hmu thlak tak zet ani ti chu an cheta ani chu mai la ni lo mi poite po khap ngai hel khop omin police te nu chuina dal thei thil te khotlai zonga mi poite chu omlo sham tur chuan thu nei tu te chuan thu chhuwa an siam nge a tin pichita thi no hian mayo hian tu ti shet lo hnen atanga voi tam tak kol dongin zui ruk ani thu te an no hril thina amai ro chu mayo chuan adin hmun chu a hlom hle ani ti shema se a thian thatakin dikna a hmu nge thinan chuan a thei top chhuwa ala tum fan thung chuti lai mekin pichita farno na thafati ve thong chuan chuti anga vona mayo na don thina wang chuan wana pai ne na inzomna anne nge churingin nu chuina ti khotlai nan mai maya to te emoro manna ani chu aring het pura heti lai hian wana pai hian be atona sat ema wangin police ne na chuan abika ven himna dilin afati ne na ralmong taka anom thenan mi puite chu an chunga that chha torin anginin angin te hial maya ti chuan police po chuan wana pai le afati dun mun chu hrithiamin abika ven himna an thok ta bok ani mase pichita thi atanga thlani nuwa lek a thina thu boya chuan wana pai chu man ani ta thut maya wana pai chuan police chu thil ti sola po in mi tu emo in tal o tiran tuma wanga ro manna ani tho sei thung tol thatua an ring hel pichita no poi wana pai hi kumsang kha zakwa somrat pasaria mahasara khama lo piangin kumsum thum pariatna amang meka ano panlain wanwai thak takin apa hian no boral san to in chuta tang chuan anu hian theito pin a en kola alo puitlin chhotak nuwa mania in tawdila sumthanem tak a hailu theinan Bangkoka hian a kalta a heta hian pichita nen in tongin reipo anin nge zon ma in anin neita aloni kan seita kang khan fa pathum nei to in wana pai hian a pasal fanau ti ta na nu thatak ani theinan a theito pachoa chuba ka a pasal sum do na po a theiang to ka puin a na hial aban pha ti chuan a pasal nen hian tona an massage parlor hi changtlung zokin an enkol don ta ani hetia police en wana pai an manna chan hi pichetan April ni ria zana beina atwa beitu te kha man chhuani in chuta chuan oirepat son ko thasap kumsom ni pangami bike khaltu le nathafa sirin orang kumsom ni pangami tho bike nung zoka chuang lai silai mit pok tu te chu an thorim na azara an man wangalo ni a amai ro chu an man pakhat zok Europe ta chuan pichita nena inzomna engma an nei lo thole midang ta na poisa hloa na an tho mai thuwa soya chuta a soidan chuan April ni ria ta sarot indi ne na tanga kola don thole mi pakha zui ruk na thok tura ron shilin Thailand poisa bo sangni a hlo tur tho aron chila ti chuan sumlama harsa ve tak mai Europe ta po chuan sarot som na chu no lavin a thian pakhat nathafat sirin ranga chu thopuya somlia chumi hnuwa an pathum chuan ro manna an siam tho asoita a heiba ka hian saros po in pichita nena insom anei lo tho soin anopoi wana pain ti tora ati thu hi asoya chuta chuan a pasal tha sak tu tur azon mo pho chuan Thailand boisa mot noi thumlai a hlo tir tur thu asoya hetiang lo ni ta ka chuan police chuan wana pai chu doble nge tumin an man ta lo ni hengba ka hian
wana pai phone call le bank account atanga alan dan chuan saro sa hian thu dik chau asoi vek ani ti police chuan an cheta a hemi no hian wana pai chu thu zo fian nein chuta chuan anno pa chu hlimhmel veu angin langma se engi molai tang dei to a boina tam tak an nei thu te asoi chuaka chu ba ka a pasal roi swal ne na voi tam tak anin hau thin tho te le bara akal na sat thin zia te mei chedang abiak san chungchang chongchong a hriat tho te le ti to lo tura voi tam tak en tiam ne ma se athu tiama adin tak tak ngai lo tho te asoya chu chuan ati thin ri me ma wangin a pasal kha tha mai alo do thina ruam man na chu asiam ta ni na soita ani ma se khatia arwa man na a hlo chamta ka khachuan ruam man na dang chu siambel du to lovin a pasal chu an kholama kalbo sandei kha duwa amai ro chu pichitan alo biak ta ka khachuan a huat na te po lo ze omin festival po kha mahasara khama an chung ko a hlim taka man hawa thataka om to chu athlang to zoka chumai ba ka chu chang chuan a pasal chu tha tum na po nei to lovin hlim taka an kho sak tho soita a hei ba ka hian a pasal thi na kha ama ti ani lo tho le ama po ngong tak zet tho te soin achunga thil chalo tak lo thleng kha ama ti ani lo tho wana pai hian a soina sa hle bok ani ti chuan bijita kha fish poison an ti mai manga tura shai ni chu an jing hleya ma se tungi ati tu ama le ama in that zok nge ti chu tun thlenga chhana la om se lo zo na lian tak mai alan reng ta ani ngai thatu te enge kan ngai ve dan bijita kha anopoi wana pai tha nge ne nga wanwai palawanga anu na chan zok kan ngai dan te comment section lama kan lo sei ve le chho don ya